AIZIKA bung somnile pariat na valu pate chuan AIZIKA ruam hanan thria chuan tha chuan ti veuna a hausak le ro puidu na khovela hian lal thandola chuan in remna a in hausak na chu thlanjok an rin thuin an sang sap loma AIZIKA chuan kan lal hi label reilo viau mai la sum le pai hausak na a in remna ngai poimo chi lal mani masial lo le lal thil thati na konga mi chungchuang tak mai ni ti chu a hril hloma athu soi chuan an ril ruat ne hloma ni nge yang AIZIKA ruam hmanna chu kaltlang pui hmasaka nei phut mai an ti thlua chumia tana palaya kalhuna tan chuan atuk var trian chuan tin hala palai kal tu te chu anin ruat chok te chu ka palai kal tu ten in ruat lai chuan lal nu chuan ke ma nge hi poi thlun khuwa chuan palai te howin ka zutel ve nge alo ti ve boka AIZIKA chuan nangzong ikalarem lowang ke hian ani chu ko zu ho zo ka nge kanal nen hian u naw piang hunang mai in ngai na kan ni a alaka ka thu thlen chuan ngai sak le ngai thlak po hlo nge ka ringe ti in lal nu chu han le thala lal nu po chuan AIZIKA ai chuan konga da fu zo kang ti ringin niela tum tabik lawa ti chuan an ro re lan zo hnu chuan valu pa ho chu zol buk panin an chuak le tanghal dia di a an hnung mai a chuan AIZIKA po chuan zol buk lampan turin lalin chu a chua san ve tanghala khwalo vara var trian lo ni chuan AIZIKA howin tlangwal panga or chau hi poi thlun kholam pan chuan an chuak ta a muang chang an kal hnu ni hni tuk zingkara chuan poi thlun khuwa pon thleng ve ta hlol hloma AIZIKA teina tuk thona nei kham hnu chuan muang chang lawin lalin lam chuan pan le ta thuaya lal in an han thlenga lalin AIZIKA hmel lo hmu chuan a lo lom thiam em mai a zutlum tui tak mai lo chop sak ngal lunga palai le upa te nen chuan an dom howa chutia zu an ina an lu hai chho tan don tia chuan lal chuan AIZIKA hena chuan rin aya ma kan anin muthut chu amak pomak zo ka lo mole eng thu le hla ne na ron thok nge moi ni chemin an hril ta che u ti in an lo lan chan chu han zo ta AIZIKA chuan thu dang ani love thum nak paral lu chuan tlan na sum lama chuan phangina in threlowa chuti rual chuan hanin tlan ngotila leido nei sa in kanom le don tho ti na nia chu ai chuan thiana in siamin sa ui tan hlau jok tiang u khai ti in thiana in siam mai chu kong pot luan jok rin thu soya chu kanong kal chan chu ni bere ti na han changa AIZIKA thu sei chungun taka angai do wangwang nu chuan chu zong ke ni ngotina kan ti tluk thei chi poni hau lo mai thum nak parlal kan kol rengalom hei ani le au pa te ne na thu pui fun taka khel chi ni jok chu a ti in zalei thanga le au pa te chu a ko tir tangal thuaya zalei thanga le au pa ten lo lu khap nu chuan lal than dola chuan e khai zalei pa hei in palai ti thu le hla hian ngai thaveula enge ngai danin nei te hria ta cha ko me a ti in dam thluam hian a lo chhona zalei thanga le au pa te hria ta chuan sa ui tan chung changan thuken chu AIZIKA chuan a han soi zunga zalei thanga le au pa te chuan ngun takin an lo ngai thlakar hlombok lal than dola chuan kha khatiang thu kha nia leido nei lawa in run le in tha tonom to lo thuwa thumnak parlal nu kho thlir po zaw nang yak mai lal nu ni tur reng o moi ni tin han ve thlem zom ngala zalei thanga chuan lal than dola thu soi chu uluk taka ngai tu neu chuan in run le in dowa in tha reng mai chu tha ti bik lawa chulai kara akho hausakna roksak ani don lo le zel po chuan a ril ru chuan ne ruk reu boka wang chuan sawitan chuan nial bik hau lova chutiang ni lovin kong le lama han nialin han pom lo ta sela atan chuan mabak limom le ro pui tak muak tu om don lo ti chu hrethiam vek boka kanu pui thumnak parlal lu duang chuan sawitan chu ke point ka du dan ani lu seilal unaw ne hi ka kum ko du ngai ni lo ma sela hetiang khopa asal la ka tha lu seilal lal fing le zaum takhi unawa pom ka she hau lo nia tina ron tong chuak ve ta a chu athu soi chu amma a azelo nei thin ne na in person tak limom tak siani awang chuan lal than dola chuan chuat perdat khopa phur le lim hian akuta beng ri thaka midang te po chuan thu hria chuan ati hlim hloma wang chuan phurna an lan chuat tir ve lo theilowa lalin chung chu hlim naina bo wang chuan a chunga thom chu tha ham le bok lal than dola lain zalei thanga le au pa te chu a thian thar te niangin
voin chu in u naw ni ai tlak thak phot mai tiang u ti in ni lenga zu khona zai ho chu 100 phur puya an ni lam la in lo hnial ta nge ti bik lawin lal than dola zu chop chu an khon zui ve kar kar hlom boka chan hu herra lo ni chuan AIZIKA chu anin lam tlo turin lalina chua sana anin konga kal mek lai chuan ma tok zong chuan chongpui thing phur holam poron kal ve mek bok anin hnai zela anin tok don ti chuan AIZIKA chuan kha molom na sa urna turem ni phurte ok chu tin han fiam zawa chongpui chu chutianga AIZIKA han fiam thuta chuan la in na zamru hle a abiang te chu seno popa leilam bi in a dingoi ran ringota ma se ani ang nula fingtan chuan a danglam na chuin hne tir tum lo tak hian a o han thian khar khara chumin hu chuan molom na sa tur ani molom a hnaim ni tin an chang let vele a AIZIKA chuan sang rawa teruna siang a loi donen ti chekha kalo hria sin na han ti chuan chongpui chuan lungthluk na lawa khiangoi du tura mi lo ngai dewe lo chu ti na chang let vele zela AIZIKA chuan sumle pa hi zongin lunga ti lu ol sam viau thin an ti po hi kalau hre zela han ti chuan chongpui chuan thin lungin a thluk lam ni lova khiangoi hre lo mi chuan lo om thin poni ma na le ti na chang bul deuh maka engma soi zui pui thei lovin anin lama pan san zom ve ngal da ya kalpa chuan AIZIKA chuan a lo hlau thon ruk na te midang ru na lum mai don ya ngai na chan to ria ka lo in ngai to hial na te tanga be se na mei thi lek lek to chom na om le na tan chuan chongpui chan na chu tok viau in a hria a chungrila anat na pai ru mi te hriat lo vit le ngang thin tu po chu boduak hian a hre boka a hlim ru ta venga zanlama be se na mei chom nun bel le zel tura chongpui rim tum ran chuan in lam chu pan sau sawa zana lo ni chuan AIZIKA chuan a tumang nge in chongpui te in lam chu pan ding tanal nala leika han rapa sumhuna chuan le hnu chuan kongmin lo hon ro u tin han awa AIZIKA o chu chongpui chuan a hriat vele chuan ama ni ti a hailo wang chuan rang tak le phuk takhian kong chu aron hon sak sok soka AIZIKA mela mu vele chuan thumnak parlal inang e maro puya cheng velo maila ilo leng lut du ni chuan ron lut ta che tin han fiam zawa ti chuan a in zui lut tun ta a chumi zan chuan tlangwal leng ve dang reng chongpui te na chuan anom haulawa a chan po sang rawan palai te hial a thlak to wangin tu main rim ena le be se ena anin to lo wangani a rim tu ber sang rawala bu lu chu ma chu in a thian tenen ram chuakin an lo thang bo diak mai si ne chu zan chuan tan hun thoven thlak tak a chan pha ta hlawani chongpui nu le pa te lain an fanuin sang rawa hoilo na chuan norlui tumna nei lovin alung thluk na AIZIKA ne na mangai na in thlun zom na nei tir chu an hnial hau lova chu mai ne lovin sang rawa ai chuan an lo thlang ru dai mai nge hi lo ni oma chumia wang chuan chu zan po chu hunan nei dun theinan ti in an len chu san dai bok chongpui la kai bula thuwa lungchim taka la kai lai thlir ngoi pa chuan AIZIKA chuan chongpui voinai mi chana nu nung ber khan in ina lengam tur hian huai sen na min pe chawasin ama zong ka chuan midang run luma khiang oi tur ria ka kalo ngai man to chea lo thei lawa hlat chea ngai na thin lungpuin kim lo dewin ka hun ka mang thina sin a han ti chuak phonga AIZIKA thu soi chu chongpui chuan hmana tang hria ta lo chak to le a be se ngam chia si lo ani a chutia han hre thut AIZIKA na laka aril ruput mang han soi chu tak thu ta chuan a chungril chu loma khatina ham hai lek hiala chutiang ril ru chu kala kai lo pu ve tak takamo thumnak parlal fanu ngu lian puinen in him nai via wa chen soi thina ani ne na bia thuthlung dun to tura riak kalo nga che sin tina changa AIZIKA chuan thinlung in an hnai masak chungril in a von ru klat to thil lu chu a hnu lo lang thar lualan le nek chu theini ngai hle nem khoi muna po mila thlale nga zana moi taka van lai zola leng diai de thin hi ko har takin ka clear fo thina chutianga khor nai min buan na thin lai te chuan ka thin lung chung ril bera he ni ming chau ka chin sia in kalam non fo thin ko vel moi na hi itel lo chuan an moi zo ngai lo sin na han ti le a chongpui po chuan mun thana chin thiat lowin kan kar hi la thin ma se thin lung hun katin kan lo leng dun reng thin ani chu tin a changa khua alovara chu khowar chu tuk dang song ai na thlamon thla huai hian alanga
ni chuak te reng la chuan poi thlun le thum nak par kho ni ten rim na thu thlung hin sa to chu hriat thiam pui ve ni om tak hian tuk dang zong ai na in lan ngai no baby reu hena hriat boka thlifim leng heu heu te la chu mal som na ma hruai ni mai oma moi hian a thodam riau vei bok nen khomi te la in rem na leng ta tian hriat awang chuan an hlimin an hlim hmel lung sar mai chuan in chhon ton liam liam zela engkim mai chu thlamwan na wang chuan a vul thar sur vek hi ni hot mai tuk thonei khamalo ni chuan lalin tu la chuan zahlei thanga le au pa te le lal than dola le au pa te chu anin hor khom tria ya chutian in hor khom tria lai chuan lal than dola chuan tuna zong thlamuang takin kanom tlang thei to don chuania hei lo liama dam lai pial ra lom thei chuang bik longe dam let luang takin in thleng mol donia ti in thla na thu han soya zahlei thanga po chuan ka thu tiama ka ding het hle ni ti hi kanun na chal hian kan tiam non le ngat tiang kaunaw te le ka chipui te huat ron po ni don mai la dam takin ule ti in thla na thu a soi ve boka ti chuan sa uian tan ma ta na in mang thari in in chen don ta a chutia thum nak par lam pan tuma anin her kalan rem don lai tak chuan lal than dola chuan khala kan pasal tha chuan khuwa lo lum zai la rel don talo chewani mo thum nak par lama min pem san zai rel don time ni tin nui chung hian anung lama AIZIKA kal ve ngau ngau lai chuan fiam zawa chu thuan hre chuan AIZIKA chuan ron le hoi hian thian te phat san jong mo ngai lowe anni lam tura kalet le ri lok ngai don ani a pem jong ka pem ri lo tura lo ngai phut mai te un tin a chang fiam ve boka anui deuh hak boka chumi zo chuan midang zui na kal zui ve le ta ngala chutia thum nak par khulam panan kal zel chu bele butang ho hel na kong hlalaman kal zela chama chan ve ai thaman kal to mun pakhat namte mun hluian ti mun zol nom le thoveng deuh mai lai chuan thleng ti ti a an ma ni ron tok zong a pasal tha som rual zet mai sila keng local hi anom na tanga hlawak lowa chuan an va muwa anin hnai zela anin tok don hnai ti chuan an lampana ron kal te chuan ding chota engma soilem lo hin an ding ngoi taran hloma an lan dan le om dan vela chuan boina siam an chak mel hle hlomani an hnai chil zela tok tura ngoi renga an hruai tu valu pain an hel don lai tak chuan chung zing an ho tu pa berni om tak an hruai tu chuan e ngoi renga in pel mai mai hi dana ni ngayem ni chibai te min an bu ma sapot ta chemo tin tham lo deuh hian lo tong khum zawa valu pa chuan thun hoi rol tak hian ani takemo chibai ule tu khuwa te ngai ni hlum ve te renga han ti ya an jinga ho tu berni om tak chuan rivung lal ro pui dar chona khuwa te kan ni nang ni khoilam poi lutung ngai ni ve hlum zoka helai ram hi poi lutung ho tan hian hun ral muang ani lo ti in theng hil chu ni em lowang chu mo ti in boina cho cho chak ti hriat tak hian han deu khum le zawa athu thlia dan vela chuan boya chak ti hriat awang chuan zahlei thanga valu pa chuan chan zui tum lo hin angoi san ta lawa anunga kallal zahlei thanga po chu zamru tak hian adinga au pa te la bang bik lo chu pa bok chuan tham lo takamel pa hian heti mai en kal tlang hi kan rem ti hau lo mai heila ahmuni nazir boka I hanin ra lo tiang umiang kan lei do lai poi lutung ho ne na thataka in pel zong kan thiam zong ani ngai lo tlat mai ti in ral be chak thu chu han soya chumi zom zat chuan abulam pakhat chuan poi lutung ho lu hi kala khai ngai hau lo maya khaina hun om tur cho van nei thlak don kher mai ti paina han mil lor dan hloma chutia amit alen kwal dan lai chuan anung lama AIZIKA ding ngoi ran mai cho va muwa AIZIKA mela mu vele chuan chehei inzinga tukhum samzial chi te kan mu tel chu lutung ho kia ko sadu ko pa milak tlak lo ka muthut chuan ka thina khei zar mai ka ti a han ti zom le zata chu thu soi chuan a thian te chu ti phur tlangin na ti zahlom deuh ni ngei turani anom huna chuan lo thum deuh haka AIZIKA chuan ngoi chi ni na hretalawa malama chuan pen phein an ho tu pa chu vaddin chila zamna le timna nei hau lova mi tamel chung hian hetianga khuwa zin laka hleilen chu hi rivunglal khuwa le tuite chin dan thina lo ni mo in kalpel mai har sain di ni chuan aul sam dan tur kan zong chin donem niang ati ta cheu maya a chana nga pa chuan amita chuan amel kal reng box sia AIZIKA khosa zia han mu chuan zahlei thanga chuan boro ka pun dun doni na hria AIZIKA lulul ngol to ta chu ma ti dai wat chu truli na hria ni zika hinbeng dai te khai
tharum telwain dora thanga ya ti na loin ro thuaya zahlei thangan AIZIKA han khapna tongkama zika a han tian hriat chuan ama chon pa chuan zika a tu zika nge ni ngai poithlun Pasaltha AIZIKA kha chuini em lowang chumo aron ti chuak bawa AIZIKA na chan ma chuan zahlei thanga chuan I ma ding kha poithlun Pasaltha AIZIKA nge chuni khatina lo chan khala zahlei thangan chutia AIZIKA minga han lam rik ta ka chuan chung ho mak ti lutuk chuan phok sha hloma rala khatan lo ngai san le zaruk em mai AIZIKA laka anjana thinlunga wang chuan an hoi tim dai hloma an phurna thinlung in mung mek po chu re in an zia dang ta dai hloma AIZIKA na ma chon mek pa chuan AIZIKA hne na chuan kan Pasaltha ngai san le mu chak em mai laka khosak moi chu lawa kan lo oma wangin nin thia mang cheu email kan lo la share lo wanga kan ngai hai pal ko nga chepo tin share thia ma han nge na AIZIKA chuan in ngai hai chu thil thleng theile thleng thina nia lo chu ti ro le ro chuan ral lu khai cha ka ro view na hian leido min nei pun ti lek fanga ni thina kan leido khomi le sa te ni le ni lo po thlulowa a chi ang zonga huana thinlung nei ngot mai thil ti tur moi nai lo takani tina changa chupa chuan I thu soi chu kan lo vong renga nge a ti zoi ta supa ti chuan a in then zui ta nga la kongan ka lai chuan zahlei thanga le au pa te chuan AIZIKA che dan huai sen thlak zia le lu hlo mai hlo om zia te soin Pasaltha te nun zia dik taka put konga chuan an fakron liama chutia man mo lo taka an kal beu nu kong laka zan hian rial nuwa chuan hu hera zahlei thanga khokot chuan chuang chuak ta hlola chutan chol lai chuan an kho chung lam hoin zahlei thanga chuan ding wangwanga ka khuwa chule amoi ngai na lo lamoi reng mai ka ti ya han ti sapa chumi nu rei lo te a kho chung lam pan chuan in zui lu ta nga la kho chung an lu ta khulai an lal le upa te him le dam taka an ron in zui dia dian mu chuan khomi te chu an lomin engdang ma ngai to zai rel theilo nen lo thlir ron thap hloma chuti lai chuan miang zan lo pakhat hian no thum belom lek choi hian an lampani ne local wangwanga an bule lo thlen chuan a bel choi lai chu lal zahlei thanga om chena choi kan wa pa hian lalpa I lo hole lomnan ka zufang hi min hop sak ta che han tia a kho sak dana chuan upa khuang to lamita lo khamani nge yang nang lian kwal le vok ek zinga sei lian mai zu kha kan lal ta ni nge ni rin reng le khoi nge kan paisak te nge ang che ti le chu tlangwal bel choi lai chu lak saka han tuma aban fudon voi tia lal zahlei thanga chon e khai khatin ti mai lo te lal than dola le au pa te po khan an mi te laka lalan thot ngai mi lo khamo an nia tang khan thil tam tak ka hria in ka zir chua ka sin kan lo ti than dan to chu kan lo ti thin ni mai sela tuna chinai ro khomi te laka hian mangai na in ro rel to zo kang u khai ti in han khapa chumi zo chuan tlangwal bel choi cholak sakin wala ilali du sakna hian kalom tak zet mai ha zuwa min do ma saberi ni e ti in zufang tuitling chutle ma han lem saka au pa te po chu ape zui ngal dia ta anlal khosak danan mu chuan chuti takai ngai tlom ta mai le adang lam ta em mai chu khomi te po chuan makan ti hlom hle a ama lal chi khayom kholaya pon biak ngam ngai lo le amel po anmel that ngam lo kha ani thina adang lam na chuan ti tamin a chan hriat chakin an ngai dan chu an soi sap hloma chuti lai chuan lal zahlei thanga le ho te po chuan tlangwal zufang an hop sak chu hop zo sakin lalin lampani nan kal le mek to bok lal in an han thlenga lal nuin rin lo taka apasal mela han muthut mai chu oi harti le makti tak mela lo chon hian soitur po hramai loin lo mel ngota amakti mel kara chuan lo ma wanga hlim mel po chu hai rual lo hena lang bok chutia soi mai tur shelo lal nu ngoi reng lai chuan zahlei thanga chuan ngur puinu I melan dana chuan itumai main min mu wang ma han ti a lal no chuan ni hetiang thu ta mu cheu kalo in ring hau hlei nem ti in a changa chumi zo chuan tlang au pa chuan chol hal dom na turin char zu choi lu turin a tir ta ngal boka zuin pa chuan an ti zui ta zela an ti pa chuan sa uian tan hun tu te chu phur takin an sep vela chulai kara lal than dola an laka that zia thu tele salanga en lova adim doi thin zia te a khole tuite laka ro rel dan konga mai na le khongai na nga zia te a khole tuite tan phatsan theilo tur khopalal thale fingani na te chu zahlei thanga chuan tuide umai hian a soi hluama
lal than dollar ro rel dan atluk lo zia le alaka zir turanga zia te soikai zelin in dole in runa aya in remna angai thupoi zong na chu nun hona ta na kong thaber ti angai thupoi zia te chak jok mi ringot tum tu in he tu ne na zia han she lo wanga tharum le shia mangai nat na hi ama ain bum na mai chawania in rem nai ro chuan he tu min ni tir ve ve ya abuk rit jok om lo he tu ni aya ne na tha hi om ngai lo ti thu lo fa zau te chu adik zia aman thiam war ani ti te soitel zela chu thu soi chuan lal nu chu tilomin Pasaltha na huna thil ton le hria da wanga mangai na le khongai na zia azir thiam ta te chu lo lom ru hle a chu tiang bokin ngur pui po chu pa tong kam chu ka danglam na chuan na tilom ru ve em mai bok chu tiang ani mek lai chuan lal za hlei thanga bok chuan kolte le lian chu pa meli ka wa mulo em khoilama tuan zange mon han re le an ti chuan lal nu chuan awunaw pa khuang thewan thilaron ti dan le an chan le dan zong zong te chumia wanga palayan la thang thu te chu han hrila za hlei thanga chuan lo ni mo in ti tur takin lo ti ni chu khoenge in mi hren te chu nom le tin han zota chu vele an mi hren te hruai turin lal nu chuan mi atir zui ta ngala an mi hren ten ron thlenga za hlei thanga hmelan hu chuan alaka poi to hlo zia hre to tu te vek ani hlom nen an hlavin an tim dai hloma chung ho hmela han mu chuan za hlei thanga chuan inga nge khatien kim kit duk mai chu le lo hnai ula thut mun den rem ve phot teu khai ti in dam dia hian lo chona thut mun an rem nu chuan zu te chu kut ngein han thal sak loma hei ka unaw pa chet moi lo nang nin in tuar ta nia hei hi chu dan lo poni lo wangin in shom ri photangai ta sini hi ni ma sela palai kalteron ho sela thu tha an ron hon chuan dam takin in ki le mayang tin a han thrila a ma je sual le chapo wang khalan tir to lovin mangai na le khongai na thin lunga tanga chuak okingai na dom takhian han be hloma an ni chuan a thin rim na oka thin thong le noi chena tong kam bol hlo dong tur ria kanin ngai la ya chu tiang taka zai dam o an han theta hlau zok chu makan ti hlom hle a an mak ti lutuk chuan a tai mon ti hial zok ani ti chuan jan re e lo huna an mi hren te le aupa te po khoi hmuna ma kal lovin in lama hori lo tura tiang in lalina chuan jan rian kil ta lui hloma jan rian ei kham thut muan pa ti tian vorle mek lai chuan sum huna tanga kongmin lo hon te u kan lo thlenge tia lian chu manga ori chuan theta thut maya chu vele ngu lian pui chuan konga wa hon sok soka kongka hon zo chuan lian chu manga kolte le an hnung zui tu tlangwal pathum te chu an ronin zui lu thlia hloma thut mun an rem fel nu chuan lal za hlei thanga chuan in han kalna lama tang chuan eng chanchin ngei ron hon the chanchin thalo chuan mi ron deng em lowang chu mo tin han zot thuaya an ni chuan thatakan in dor thule naktuk mai hian aunaw pa in tlan na sum ne na khoron pan tur thu te chumi pialama ama za hlei thanga le au pa te poithlun khwa hren me kan ni na ta an tlan na tur sum po ron tumain huam dan zong zong te chu an han hril vele chhonga za hlei thanga chuan chu tiang tak chuan ka u khuang thewa chuan ril ru ne ma lo pu ve thei tangai ni mo lo thleng sela sawitana kan chuak hun tu nen ai nang chop chil mai dona an ni pon ron tel ve ngal bokani ang chu ti na phur sur hle a chumi zan bo ro po chu lal za hlei thanga wang chuan a zang khain anom pha hle ni ti chuan lian chu manga te palai an ron ho chin tuk thum ni tuk ma saber fere san lai vele lo ni chuan khuang thewa le au pathen khat tlangwal chak thadeu som ni ro lai mai tenen sial ka in kho chuang ron lu ta khup maya an sial ron kai tela chu than ron thlange mani ti tur hian an lianin an chum buang loma a ri sel thalom hle ni ti hria takhian an hul chu tle zar hlom vek boka an sial ron kai som ni ro zet jinga chuan loi nu patuak khat tin ron kai tel boka chung loi nu patuak te chu za hlei thanga khuwa te chuan an la mu ngai meu hlom lo wang chuan mu nom tin an en ron luaya naupang ho pe chuan an zui lui hloma naupang then khat pe chuan loi ek te chu se phunga chal du bi kang ti ringin an kut king ni nan lok noka anin bulan suan nol hlom mai bok lalin tualan han thlen chuan hun rem chang laia an se kai ho chuan thlung khoma chumi nu chuan e khai heila thumnak par lalin kota hi sial an tlim hur mai ka ti an ri selin an nal buang mai hlom nen tin khuang chewa chu han aw langa
áo thom chu lalin chunga tangpo chuan a ring tok hle niang zalei thanga chuan opa te hne na chuan wai chu tunge ka kota fiam thu duk dak lo tak che ni ui ke tang chiao taka chiao long mai chu ni le ka khua hian ka om lo chung khan mi a eng zat nge lo nei bel iwa fia te ang ti in lalin kota aw lung chu tunge ni hriat tumin an han tho chuaka a hnunga upa te po chuan an ron zui ve ngal zat bok leika an chuang chuaka kot tu laman han hoi phei chuan sial lian thazit zet mai chuan lo ngir khup tak taka chu mai po ni lovin lal khuang thewale au pa te tlangwa somni rualai mai nen chuan sial ngir khup bula chuan limhel tak hian lo ding trai hlom boka chung mi te hna chuan lal zalei thanga chuan e khai khatia mi chuang kai dina ding ringot lo khan in chung lam hi ron pan thuai te che u mo ti in alo chhon let vara anni po chulalin lampan chuan an ron zui phei ve ta hloma ti chuan lalin chunga chuan an zui lut ta dia lalin chunga thut mun an rem fel nuwa lal zalei thanga chuan a u khuang thewa hna chuan imi te tlan tura ron thokem ni te reng le tin han zota o ni e rilu tiklo puini laka rilu chiat ka han chu rem chang ta khania masela ngur puinu le kianga ma puitu te fin ka chello na chuan tlom lo theilo wa min siam ta ni hi tin a changa chumi nu chuan a kiang vela mi te chu han mel kwal deuh dan hloma AIZIKA chuan a mi ta fu deuh chata helai tlangwal hi AIZIKA chu niang mo a han ti chuan zalei thanga chuan o Pasaltha AIZIKA ka ngam le hne theilo wa chu ni hi ti na changa khuang chewa chuan a pian phunga tang rengin Pasaltha ni oma moi zong ani nge mai hi rala tangin kan lo hrelar viawa a huai sen na achak ziale in bona thiam mul hi ti pui bera kan nei ni kum khuasin ama han mu ta ka chuan a chakna le ain buan thiam na mu ka van cha ngai vele a han ti a chu to soilai chuan AIZIKA chungo reng hian kil khata lo thuwa zalei thanga chuan chu zong tuna tan chuan a rem teu done moni chi le liamina bo ve deuh lai kara azin chau lai takalo ni rol nen a zuam me point covering lo em te na changa khuang thewa chuan ain buan lai mu nge chu ka van cha ngai vele tho khat lek chau tal chu a zuam thei mai long mo aniang tlang za thang chin tan chuan liam te naw lek chu han din chua pui pha thamanin covering lo em tin han ngen ngol lui le deuh zela chutianga AIZIKA in buan mo chak thu ngen ngola a han ti tak tlata chuan lian chu manga chuan khuang thewa hian enge matun nei deuh tlet hian a hria chumi ni wang chuan ani hliam tur ta na ma chon chi ni na hre thei tlet lo boka lalle upa te po za zo lovin kapu zika hi chuan tuna ri chuan imit chak nai ti hlo tlin sakala theiri don lova a aya ke hi ka ding zo kange imi te zingai du chumin an thur chu sakta che ti na lo changa AIZIKA chuan e khai lian chu pa ke ma lo min han ti le in fiam na lek fanga ni dona chet khat chau te chu kala tlin ve sha ma na le kan puwa thuang chuan ni te se ti na lo khapa AIZIKA thu soi chuan khuang chewa lom chu siamin adu anga thleng thei tu chuan ati phur hle a ni e khuang chewa hian zalei thanga khuaron pan don hian AIZIKA buan tu tur pachak zet mai shuawa anti churon som telve a shuawa laka AIZIKA tlom lai mel mu achak na chuan anon kal chan po chu angai tu atir masak theilo pha hial hilo ni a khuang chewa chuan kan ha te po dam to bokalom indona kan kalpui main mual I chuan ma sapot tiang miang a han ti a ti chuan AIZIKA le shuawa in buanen tur chuan mual chu an chuan ta hloma chutianga AIZIKA le shuawa in buan tur chuan khuwa a than chak viau ni turani anin buan man ma hau chuan anin buan mu chakin mi pui anon pung khom tu to a chung mi pui din hual mup kara chuan AIZIKA le shuawa chu in buan tur chuan anin din chil tarana mi pui lamlan ho hloma chuti lai chuan mi then khat chuan AIZIKA hnung veilam thla a hliam om thladoi mai chu mu in chutiang chungchunga in buan te la zuam chu makan ti hle a huai sen an ti in an ngai san pha hlom viau AIZIKA le shuawa in din chil ran chuan in man dun tran ta chata AIZIKA chuan tana han la ka ain san pek zong chuan a hnung hliam atang chuan thi sen hi ron luang tang nge ya a tran nat zong chuan a thi po choron chuak tam ve tial boka chulai kara abuan pui pa shuawa la chu chak na samai sia dam him tha po ni sela tharuma kher chuan a hnei lawang ti tur khopa tha hruinga ani ne
AIZIKA chu che thei mang der lo mai a nu atanga thi sen lo luang reng mai la chona ti chaw hrit that zel bok nen thapui tak meu po han chua sa soi thin ma se atan tan hun so nge na konga ti nge na dang reng om thei lowa na tha chu zoi hrit theta atang na zo lo tial tiala a nget lo tial boka chuti laina buan pui pa la chu chak tual tule moti tur hian a khau fuat mai boxia a topa chuan AIZIKA chu chaw ta tak zeta tang zo tura chakna nein tlin lovin shua wala ka chuan muala lei khului khopin athal ta thaka che jui po pe manglo hian le chona let ta lol maya chu vele kolte chu mi pui jing atanga ron dok chuak zokin athi sen chuak awanga thazoi hret te khai hre velo em ni inga nge chaw che thei to lo chu I han pai thlor mai khera ti le shua wen ring lo lai chu lak loka leichar pai ve chu rual tamaya chumia shua ron thole chu athina thok don tran tamai boka chu ta zet jong in buanna nilawin in suala athleng zui don tareng mai danina huam chin pel roka in beitura kolte le shua anin din chil reng lai chuan e khai in remna nia jong in mu chia ta moi ngai lowe du tok to ro khai tin za hlei thanga chu loin rol thuaya khuang chewa po chona tok to tlom thei lawan soi AIZIKA meu atlom lai ka mu thei chu kani hlo tak zet mai lo ti el zau boka chu tianga lal an ron in rol ta ka chon an tum chon chun jom ta bik lawa shua wa chon nawa ka kuti tur ve man lo chi van nei hle mai eng tik ni motan kala shereng tlatang che an ti khum sala kolte chon ka ma hlau hlo pai tlan chilai kala khopang che ati khum let ve boka chumin hu chon AIZIKA chulalina chon an ko luta ni pui lampon hodar zo ve ta hloma zanria e hun lo ni a zanria te nei zo nu chuan AIZIKA po alo zia chole to a har thale viau to zanria oma anan thut bial lai chuan khuang thewa chuan AIZIKA hena chuan ne theilo le ngam theilo ni nan soi thin chea pa se voin kha zong I tlom lo thei ta si lo chu ni kha a I hliam kha khati takhani huat ka lo ring lo sin tin an fiam el zawa AIZIKA chuan tu ma hi ding changle kum hlun tura ruat kanom hlei nemo ka hliam hi zong in mi ti boi phak meu lo ka buan pui pa kha ka khan lo mani tin shua wa chu han fak zawa chumi nu chuan thu danga kai pui ta dai thung anu a phei chuan zolbuk lama pan san ta daya AIZIKA te zolbuk an kai nu ti phung leng eng mon sep nu chuan za hlei thanga chuan au khuang thewa hna chuan email sa te shena mek ho tlan na tura kan lalui na phu cheu hi chu kalaka that choi du na thinlung thatak mai ka za sak che wangin lak sak vek che ka tum lawania chumi ruale ro chon lal than dola nen sawi kan tan na tura khotlang shaina tan pakhat hi kala chau zo kange a hun hnai to a nang poiron telveniang chu han ti a khuang chewa chuan sawi tan ani luseilal ne nai hnai kan du lo ziale tum lo zia te kai she to na nge tinan vin deuh thaka zalei thanga chuan lal than dol anga lal fing le ro pui mangai na le khongai na mi te laka ro rel thin ne na sawi tan chu choi moina hiala sin ka lo ngai ni a han ti zui le a khuang chewa chuan ohoi chu tiang le zel chu mo lo ni chu ti na fam chu ilaka tang hian kain la sang ha lange isial tur pahni chu kan da sak chenga kami te nen janin la hian kan kir le nga lang luseilal ne na inzom na ne piang chu kan mel ma le kan lei dawan ni kum khwa zelang atiram takmaka engdang ma soi zui tum to lowina mi te chu in siam turin thuan pedeu thaka te chuana zan la chuan an kir le tanal nala khuang thiawale ami ten kir le ta ka tanga tu nga na tu chu sawian tan ni tur chu lo ni reng to a chumini chuan lal le upa te le tlangwal thanem tok tak an kal hlana khuwa lo veng tur tlom ngai te ti lo chuan liam zo duak mai kong laka zan khatan ri nuwa sawi tan na hunan thlen chuan poi thlun kolam pon lo zimmar mar to a ral le lamai neptoni nan thu thap hloma ti chuan sawi tan hun chu an hmang chota a zanria tana an satal ten ei nuwa khuwa thim main mani kholam pani nan in then le taria kong laka zanan riaka atuk ni tlak don suara chuan poi thlun kholam po chuan an kot chu an chuang kai vele to a reilo ten ha chol nu chuan ko chung lampanin an in zui le tanta a chuti lai chuan AIZIKA chuan a chau deuh chuan lamin kot chu alom khomon ri adu thu han ril hloma chumi awang chuan midang zong chuan khuwa an lu san ta diaka midang zong in khuan luwa an thom po re fel tia chuan AIZIKA chuan ni tlamai tur chu kho har ru taka thlir pa hian
o PLA kan nun hi eng tin nge kan man chho zelang le dam kho chuak tur hian engang che nge kan nun hi kala thap don ti la ka hreder silo tuna chon buaina pakhat chu chin felin om ta phut ri chu nia buaina dang eng zat takin min la hmuwa kang mo mabak len tur hlir khat omna PLA zawa hian PL ral kong khar ka kik ma zong chuan mabak alain chok tul mai don chu ni sia ti in angai tu wanga khami thleng kha AIZIKA chu nia Pasaltha dang khoi chun zum le ngal kan tu manga ai thang puya ti khane mok kan chun zum in karing ai thang puya chu AIZIKA fapa nge tu pa kala bi chiang che lewa chu tiang vel chu niang angai thla thang chon in thre to karing ka khan chun zum le kan tum don ni o lo tlan chelo la ngai thla ve tang teu ti hian ngai ai nei chho ve mo yang kan chiar dan kamo tira kan soyang khan kal than dan hi kan lo nei bok sia Pasaltha chiar muan dul ang chi kha kan speed le kan leili ne na in rem ve chi bok si lo chu wangin kan lo ti than dan mila kan in siam rem ve mai lo kha chuan tero Pasaltha po chiar dan rang khai nang lawa ati ten ti line attention ati te kan tia khatiang khan mo ti khan in bengin a hrethiam chop chho ve zel mayang ti khan ngai thla chho ve be la hanin ti chho ve be la mo